Chhimthipui YouTube channel thlirtu zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Vawiin hi February ni sarih ni lai ni a ni a. Tun tumah hian nizana social media an rawn tar chhuah. Yanglai Association Bualpui NG Sub Headquarters hruaitutena an rawn post bike pahnih rukbo a nih chungchanga an man chhuah dan ropui tak mai hi rawn dah chhuah kan duh a. Hetah hian Waile Branch hrang hrang te leh Chin National Army, CNA, te tang hovina bike rutu te an man chhuah dana hi a ropuiin an inpekna an a ngaihsan awm tak zet in ka hria a. Bike boa hi R15 V3 ve ve a ni a, pahnih a sen leh a dum colour a ni a. A neitute tan pawh uiawm lutuk tur a ni. Hetiang anga a rutute nen lama an man chhuak a bike bo lak let leh a nih dan te hi thil chhinchhiah tlak tak mai tur niin ka hria a. Chuvang chuan tun tumah hian chu chu kan thlir ho vang a. Tichuan hemi chungchanga an hmalak dana hi Pu Lalzidinga chinzah Waile Bualpui NG Sub Headquarters a Secretary ina a rawn sawi hi kan ngaithla ho dawn a ni. Kan sawi belh duh zawk a chu hei zanin hi enga ti teh reng a mawni phone line hi a chiang lo hle mai a, kan inbiakna a a rawn tawng lai a fiah lo te pawh kha a awm zeuh zeuh maithei chu chu kan lo hrethiam dawn nia. Hello. Aw Pu Zidinga maw? Ni e, aw ni e. Aw aw Pu Zidinga chibai le. Aw chibai le. Hetah lang tlai tangin chhar te a. Aw kha ni zanah khan i thu rawn post kha ka lo chhiar a. Mi pahnih bike ruk in man chhuah dan kha a kawng a kha kual hle mai a. In ti ropui ka ti a. Khami chungchanga kha a rawn post tu i nih avang khan i hrechiang tura kan ngai a. Kha kha enge ni a tir atang deuh leh in man chhuah thleng khan a i duh ang in ni ta sela i sawi dawn em mi ang? Awle ni e. Pu Chhartea ka lawm e. Awle awle. Ni thum zan ah khan hei kan naute Rawlbuk lam i Pu Sangzuala Primary School teacher fapa hi Saiha hmunah dai training a awm a. Tichuan a bike R15 V3 a kha garage ah a dah reng reng thin a, chu chu misual tu tih hriat loh te khanin an ru chhuak a. Tichuanin nizan la la chuanin Lungzar tumah khawbul te ah hian Pu Muansanga fapa Siammawia bike R15 V3 tho chu chu an ru leh a, an tlan bo pui a pahnih chuan an mang ang hle an chhungte pahnih hianin WhatsApp group kan bike a bo a min tanpui thei ula tiin an rawn post a, a tih vak ngaihna kha kan hre bik lo amaherawhchu Lungzar tum lama kan thawhpui Waile Bualpui Sub Headquarters a kan branch hruaitu Pi Vanlalhruaia branch President Vice President Thlanthar khanin chawlhni zingah chutiang khatiang chuanin kan khawbai ka bo a, min lo bengvar sak a, hma min lo lak sak a, hma min lak turin kan rawn hriat tir ngawt mai chu a ti a. Tichuan Lungzar tum branch te hi a tir te atangin an fel khawp mai a, biak tur khawchhak lam unau te an lo be pawp a, chutiang chuan chung an biak pawp number chu a min pe a. Sialam Uaile hruaitute an lo ni a, tichuan kei khan Sialam Uaile hruaitute chu kan be ve a, chawlhni tlai ah khan anni chuanin. Bike dum zawk hnungzawr tum bike chu ih misual ten helai hmun an rawn tanpui khan kan committee lai ania kan naute nen chhuakin ih rinhlelh awm a anih avangin kan um a tichuan kan man ta a, a tlanchhia a ih bike sen zawkah chuanin an chuang an pahnihin Bungtlang lam panin an tlan a. Bike dum zawk a chuang chu maw an ti a. Chuan kan naute kha ka um tir nghal a, a tia sai Sialan Oil President chuanin ka um tir a, amaherawh chu kalkawngah an 125 a kha an bike a kha a chhe hlauh mai a, an va um a hman ta lova, rinaiin a thui ve deuh vangin. Tichuan Bungtlang lama CNA te kha ka be nghal an ni hnenah khan India bike a sen mi pahnih bang rinhlelh awm an lo tlan a, chu chu engpawh ni se hetah bike pahnih an rawn India bike an rawn tlan pui a, khawchhakah pakhat chu hetah kan chhuah a, pakhat kha lamah an rawn tlan pui a, lo man rawh u tia. Tichuan an ni pawh chuan kan thu eh thena chu lo bawh zui nghalin CNF camp bula check gate ah an lo ti ding a tichuan an lo man a. Tunah hian bike sen zawk leh a rutute chu tute nge an nih kan hre thei mai lo a, i khawchhak mi nge an nih, khawi mi nge an nih kan hre lo a, CNF ten an kawl a ni a ti a. Tichuan engpawh ni se hma min lo lak sak ula anmahni CNF lam te pawh chu kan be thei ngem ka ti khan anmahni hian biak pawh an duh vak lova engpawh ni sela keimahniin kan lo biang a, ih meeting an nei a, meeting an nei zawh hian ah thil awm dan chu kan rawn hrilh dawn chu nia an ti a. Kan nghak a zan dar eh sarih dar riat dawnah khan ih CNA pa chu a number min rawn pe a, ka va call a marawh chu call a la duh lo a, ih message hian keimahni kan nihna leh Ka nihna leh ka hming te kan mamawh zia te kha lai tawng khan ka lai tawng thiam leh thiam lo pawh chu ka ngaihtuah lem lo amaherawh chu ka thawn ve tawp a. Tichuan ani khan min rawn be nghal ta a, tunge ka nih tih te, khawi ami nge ka nih, enge eng hna nge ka thawh tih te kha min rawn zawt a. Tichuan chiang taka ka biak ka hrilh hnu khan an committee zo tawh a Thawhtan zing dar kua ah ka lo biam cheng a, ih mihringa te hi tute nge an ni tih leh bike pahnih an rawn tlan bo pui a hi pakhat zawk bung tlanga kan lo man tlan tak a si leh mihringa te hi a inpekna tur awm kan inneihtuah dawn tia keimah khan nia kan sawi a Aw. Aw, a tawp daih a, sawi chhunzawm mai rawh. Tikhan committee kan neih avangin kawng hrang hranga committee kan neih avangin i kan rawn hrilh hma thei lo che a, naktuk dar kua velah i lo inring dawn nia an ti a, tichuan zing dar sarihah thawhtan zing dar sarihah min rawn hrilh ta a, tichuan kan thiante kan thawhpui sub headquarters a ka thawhpui te i kan Assistant Secretary Lungzar Tum a awm Pu SL Thuammawia te, Siachang Kawna Vice President Pu M Lalrammawia te ka bia a tichuan ruahmanna kan siam ta a. Tin, Lungzar Tum Branch hruaitu thenkhat te ka bia a, anni pawh chu kal ve turin ka ti a. Tin, Rawlbuk lam kha Savau Sub Headquarters hnuai ni mah se CNF lam khan Bike neitute Rawlbuk lam kha bike sen an kawl kha a neitute kha kal ve tur an duh avangin Pu Sangzuala bike neitupa a pa kha kal ve turin kan ti a. Tichuan Rawlbuk branch hruaitu thenkhat te pawh kha kal ve turin kan ti a. Amaherawhchu CNA lam khan mi tam lutuk kal kha an rem tih loh avangin tlem ah self deuh chin hruaitu chin kha kan inthlang a tichuan Sangau Sub Headquarters te nen zan atang inbia in ruahman siam a tichuan anni Sangau Sub Headquarters lamin ruahmanna felfai tak an lo siam a Pangkhua kan inhnghak khawm a Pangkhua atangin Pangkhua tuipuiah thawhtan ninga khan kan liam ta tlai dar nih leh a chan ve. Bawr velah helai atangin Thawhtanah khan zing dar kual leh minute 33 ah Bualpui an zir atangin Sangau lam panin kan phei a. Tichuan Rawlbukah thingpui in turin kan chawl a, tichuan thingpui te pawh chu a hmanhmawh avang khan in hman lo in tikhan kan in kan hmanhmawh avangin thingpui te pawh chu in tura kan in ruahman reng lai khan a chiaria lam khanin Sialam kan sawi belh tur chu Sialam Uaile hnenah khan a vawi a pahnihin vawi khata bike pahnih an kawl a kha a rual a inpe turin kan ngen a, tichuanin CNA lam nen lo inbia i a bungtlang lamah an hlupui a, tichuan anni khan Sialam Uaile leh CNA bungtlang CNA te khanin bungtlang atangin an lo chhukpui ta tuipui chhakah min lo nghak a, vangkhaw tuipui chhakah keini khan Sangau kan pan a, kan thlin kan hrilh zel a, tichuan Pangkhua kan thleng tih an hriat khan Sangauah thingpui in kan chawl a, Sangau sub headquarter hruaitu te nen kan inhmu a rei lo tichuan ruahmanna dang tlem kan han siam belh a, chumi hnuah Pangkhua kan innghak khawm leh a, Pangkhua atangin tlai dar hnih leh ni sawm velah tuipui lam panin Pu Denmark-a motor-in pick up in kan tlan thla. Motor dang a ken theih loh vangin kawng a chhe deuh hlek a, tichuan dar thum leh minute sawmli dar thum leh minute sawmli velah khan tuipui chu kan zuk thleng thla ta. Tichuan CNA ho nen chuan kan in kan mi duhte pahnih pawh chu Lalrempuia Cold West Pu Chhanchhuah fapa leh Pu Lal Lalnghaka fapa Lalthakima Pu Lalnghaka fapa Sitlangpui khua an ni tih kha chawlhni hmanah min hrilh let ang khan an lo ni ngei mai a. Tichuan an ni nen chuan CNA ho nen chuan kan han inbia a, eng eng emaw ni thil pawimawh te kan sawi hnuin an ni pawh chuan lawm takin anmahniina kan hnen an sawi ang takin thatin kan va kal hian anmahni kha kan han en a, engmah hmelhemna leh khatiang anga vuakna emaw a velhna emaw khatiang ang kha an lo tawk lo a, a chhan chu lo hmuh ang khan social media kan post ah khan CNA lam hian ngenna min siam a, engmah khatiang an chunga harsatna emaw thihna thlen lo tura ngen ang khan hruaitu kalkhawm ho pawh kha theihtawpin kan inchah ve a, kan thin a ring hle a, engemaw tiak thlak duhna kan nei nih pawhin CNA ten an lo man tawh sa keimina duh tawk a kut lo thlak kha rem lo vang tiin hruaitu chin te pawh kan ni bawk a, tlawmngaih kan chhuah dawn nia kan tu mahin tuipuiah pawh ni se kan inhlan hnuin bike pahnih an ruk tak te leh anmahni mihring an inpek hnu pawhin Mizoram lam kan kaipui hnu pawhin thumahin kut thlak leh khatiang ang a kha kan tum lem lo a, tumahin an ti lem lo, kalkhawm pawh harsatna kan tawk a lem lo a ni. Tin, nichina i sawi ang khan min zawng khan anmahni hi kalkawngah Sangau atangin kan rawn chhuahpui hnuah Sangau leh Bualpui inkarah hian zawhna kan han zawt ve deuh a motor chhungah heng bike in ruk a hi thu kan hriat danin khawchhak lamah Kirala number four a rawn lak nana hman in tum niin kan hria a dik em kan ti a aw an ti a chhan chu anmahni hi number four addict an nih avangin tin beng kan tih ang chi te pawh an lo addict tawh. Thil hrang hrang a ruih theih thil hrang hrang lo addict tawh an nih avangin khatiang ang kha zawhna hmun dangah an lo zawt tawh a, an lo hriat tawh an lo hriat sil tawh avang khan khang ang kan hriat an hrilh chhawn ve leh kha kan han zawt ve leh a, an ni pawh chuan a tirah chuan chutiang chu lo kan zir ṭam a, kan bike petrol kan nei tawh bawk si lova kan ril aṭang a engemaw thil leina kan mamawh si an tia chutiang ringawt chu ni lo i pawisa a chantir a lung lian tak a chantir a number four rawn lak a tawlh rawn tawlh lun tum a ni a chiang reng a ni kan tih khan ni e kan ti a ni chutiang chuan i kan hma lakna hi kan sawi duh chu a tawp nan uai te kan nih angin. Aw kan branch hruaitute fel tak na te kan headquarters hruaitute leh khawchhak lama Sialam a kan tlawmngai pawl hruaitute leh CNA Captain leh a hote leh Bungtlang a kan tlawmngai pawlte inpekna a zarah hetiang hian misual kan ti ngem chu ruk hmang pahnih te hi hun rei lo te ah man chhuah leh khatiang khan an thil ruk te nen lam man thei a nih hi a lawmawm khawp mai a. Kan inchahna leh kan thu delhkilhna pawh hmalam zelah kawng hrang hrang leh chhan hrang hrang avangin hmalak ho zel leh tan ho zel a tan rual a khatiang khan thil tha thawk zel turin Chin National Army Bungtlang camp a awm te leh Sialan lama kan tlawmngai pawl te Bungtlang lama kan tlawmngai pawl te Sangau Sub Headquarters te nen pawh Rawlbuk lama kan ram hruai leh hruaitute pawh chutiang chuan thuthlung kan siam nghe nghe a, kan thawh hmun a rah a ni. A ni tih kha ka tlangkawmna ni se a lawmawm hi ka hria. Chuanin kan mimakna te kha keimahni uaile kuta han dah mai a kha a rem lohna chu nang vangin uaile chu tlawmngai pawl kan ni a, nan bak kan ni angin misual lo kawl leh khatiang anga han tih kha kan tih theih loh avangin an inga zan la la khan thuneitutena hremna an pek theih turin dan hnuaia hremna an pek theih turin sorkar thuneitute kutah hlan nghal an ni a. Tichuan kan belh leh duh hlek chu a tawp nan kan ti deuh nain vawiin khan Lawngtlai PS ah an chungthu rel turin hruai dah thlak an ni tih kan sawi duh a. Tichuan naktuk ramah hian CVM in an thu buai te pawh an ngaihtuah sak nge engtin nge an kal zel dawn erawh chu sorkar thuneitute ngaihtuah tur leh an tih dan dan a ni se. Khati chin kha Rawlbuk a bike bo leh Lungzawh tuma bike bo Oile tena kan hmalakna Bualpui Sub Headquarters leh Sangau Sub Headquarters te CNA Bungtlang a awm te leh Sialam tlawmngai pawl te Lungzawhtlum Branch leh Khalbuk Branch te ina he tlang hrang hranga uaile kan thawhpui kan Branch te thawhna leh pal mi tlawmngai tak tak leh mi hrehnem ngai tak tak tena min thawhpuina a zarah hlawhtling takin misual thil ruk ching te leh bike rutu te man chhuah leh man an ni tih a kan sawi thei a ni e ka lawm e. Aw le aw le tichuan maw khami bung tlang i tih a kha Burma ram chhung a mi? Aw Burma bung tlang khi nia khilai Pangkhua tuipui chhakah khian an ni a maw? Aw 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 khati lai te kha aw. Aw Sialam hi chu bung tlang atang hian KM 13 vel bawr a ni ve a. Aw aw ani chu a a kha ania in thil lo tih dan kha a ropui hle mai a misual bike bo te hei tunlaiah a tam a khatiang khan tam tak hi khawti lai enge ni phai vai ramah te tikhan phurh enge ni tlan bo pui te lo ni a chutih rualin a thenkhat khawchhak lamah maw khatiang anga in han man chhuak leh a kawng thui tak awm si a laia kha a ropui hi ka ti a chuvang chuan ania han dah chhuah hi ka duh a kha chanchin in man chhuah dan chanchin kim chang tak te kan han hre thei a ka lawm hle mai. Le kei pawh ka lawm e.